Serchhip kan chhuahsan dawn tawh zan in hi ta kan rek tawh dawn lo ate parking food lo angai om dawn ko mai het la hi bathroom thin khania tla hian view mawi deuh kha awm thin a hei tuna pawh chu ka a view hi mawi sin so lai sa mawi em a an hnuai hi gym an rawn hawng thar a an ri deuh reng bawk a nala sin view hi hetlai hi thutthleng vel awmna kha ni lo ruak ta hung me ti hian an chhuahsan dawn tawh si a chuan hei thil ban neuh neuh chu awm a straight e chuan dawhkanah hian balhla te zo ziak te la awm a ti hi ni a chhuahsan turin in ready so tan ani ngai awm dawn khawp mai hetlai ah hian balhla ho kan dah khawm a lai hi bathlar ani a chuan hetlai step chaw hian Serchhip veng lai alo ni a hei kan in lua nei tu numa rawni te in ani a hetlai hi view chu heta ni en dam doi dor ani a ngai awm dawn em a Wilson House ti zong kha ni e